Tharau sual va vaina riang khua ziak tu Puia Chawngthu ram hnuai thim dak chumin abom kha pi pu te soidan chuan chu khua chuan hlimna hmel hmuh tur a ngai lawa zana chuan thla chu ade sen no ruya riang khua chu tharau ko har te tual chaina ani zo par tlang dung hi amoin atlang hi asangin khothlir anuam hle maya ma se athlang lam ram hnuai thim cha tak le re thia pa hian kho pakhat mana chuan a hmingpo an soilan ngam lo hi a oma chu khua chu riang khua ani he khua mishing om zong zong hi kum sang khat zakua som pakhat chhovel khan khovela tangin an bo mak maya an khua hian eng shipui ma aleng lova eng ral muan lo na main anuai hek lo ma se zan kha thil thua a chunga cheng zong zong te chu an bo mak mai ani an bung ruale an thil ne zong zong ero chu anin bul hun sang sanga chuan ala vek thung si ṭhianin kom ngei tak tak pathum tluanga tlangwal huai sen le engma lau lo ruata an zinga chak ber sang pui me che fing tak le thil hriat theina sang tak nei te chuan an soi thin riang khuang ngai me chu lu chua an tuma an ni thian thum hi ram hnuai mun mak le thuruk zon chua nuam ti em an ni a an vai hian an lu lul tlang hlom hle pi le pu te lo soi thin riang kho thon thu hian an thinlung a hne hle ani ni atlak don chuan an hmalam tlang lo om chu athim cha mu pa ram hnuai kong chu hnim hian alo bo phui de uvek tua tluanga chuan a motor chu a khal zela ma se konga chiat tak em awang chuan motor chunga tang chuan an chuk ta hloma heta hian mi tam tak an bo to asin he ram hnuai lut kir le an to ngai lo kan ti tur hi ngai tua chiang leng u helai mun kher lo po hi a em ang tluanga sang pui chuan ati a ruata chuan a chem hriam zet chu alo phor chuaka tharau an ni le kan sa tanga mishing an ni le kan hekanga ni mailom alo ti sam eta an ma zon chu hnim buk le thinglian tak tak te hian a kha veka motor chu hung remin thatakin an khu le thlapa ti chuan an bung ruate chu la in an ma zon an hnim chu ton tlangin malam panin an kalta a an lut thuk zela thil mak tak tak an tong chhota an kalapiang chuan thingna tla troi rim le manlai mi zo in di in rim ang kha run nam le chuk thina naute nui ri ni om tak te tui luang ri hum te patling au long ri te chu an hria a ma se hria zui tur om mi si lo hian a re le mak dar kar chun me vel an kal nu chuan hun lo fai han mai hi an thlenga an ma chuan kul hlui zet thing hmang an siam lo ding ruya chu kul chunga chuan mei hol hmang hian riang khua ti hi alo in ziaka a hnuaia chuan thui panga hi an lo wai thlan wanga an lut thuk zela thil mak tak tak an tong chhota tluanga le ruata chuan phur min kul chu an pan phea phur lo tak hian an hnunga sangpui chuan alo zui bok kul chung an lu rual chuan voi le khata boruak chu aron in thlak thuta ruang seto tak bula om angmain an na hmuna chuan thil troi rim hi aron nama an nar chu an huprang hle mak tak main an na hmuna chuan ran nungri emapo hriat tur a lawa an na hmun chu are thale sangpui chu na phone chu a phor chuaka ma se signal pakhat ma alo lo reng an vai chuan he anum na hmun tun mariang khua ni thini khovel atanga khovel dang thimna le re na chau na hmun ni mai hian an hria a kho chung an lu chuan in hlui to tak tak a thenero lautul to te chu an hmuwa ngai tuana ti thui turin in then khade ro chu la lu alum ni takin alo la thalom le a ruata chuan a light chu a han chun kwal pupa ma se a light eng chu a chak lo tiala a phone ena han tum chuan alo thi mak tak main midang phone po chu alo thi ve mak boka
makan ti hlom khero mai me che om chun sangpui om chu anuam to lo hle a tluanga chu akai lo chu ani malam pan chuan an kal zela chuti an kal zel lai chuan an hnung loka hian mu the si lo mi pakhat ron kal rve khap khap hi an ria rang takin an hoile ta ma se an hnunga chuan engma mu tur an nei lo malam pan chuan an kal le a an hnung lama chuan mu the si lo chuan thom aron nei le a sangpui chu ading chota tunge min ron zui cheu a o chu khore taka chuan aring hle chuta an ding lama in tu to atang chuan me che pakhatina tia zairi ang taki an ria an rin lo taka chu tia thom aron oma wang chuan an mur sung sung hloma sangpui chu alo tre chuak thota an malam pan chuan an tlan che taringota tluanga ero atlan cheve du lawa thom ron chona chu a en arenga ruatan aba na ron po nok ta ka chuan atlan ve ta ani an tlan zela khoko nan thlen ma ret chuan an ma mi pa pakhat an ma ni lo hnung chon zonga ding khong ring hi an mu a chu pa chu asang hle a asam chu athla nuanga ruata chuan a chem chu alek chuaka kapu tungei ni engei ti reng kong mi lo kian thuero chu pa chu chemi lawa ading khong tlata tluanga chuan aning to hle ni turani ava pan hnai tamaya abula thlen ma ret chuan chu pa chu voile khata ataksa chu aron khur ta chiam maya muang changin alu chu alam hoina ron hera rutliak ang mai chuan taksa chu aron ri thot thota sangpui chu alo au tuara chu pa chuan mitmu reng alo nei lo a mit khur pa ni atang chuan tui nang dum tak alo chuak zal sala a hmui lian tak chu mun thuma alo in sai phela aron wai thlat nuang mai chu vele ruata light ken chu aron thim ta maka in serial in an ding khom loma ruata le sangpui chu an khur hlok hlok mai thim cha mu pa chuan tluanga te pathum lungphuri chau chu hriat tur a oma thok le khata an ma ni chu engine moni hian aron sudota andar ta hloma ruata sangpui khongei nom ti in tuanga chu atluk na tang chuan rang takin aron thau chuaka a ṭhian te awin a au tuar tuara ma se a o chu boruak tot tak chuan a hup ne hle a omna hmun chu a thim cha mu bok a kuta han vai kuala ma se tuma vai fu a nei si lo thim zinga chuan a han hoi kual vela a sir hla deuh taka chuan mei eng fia lo se thi aron dewa wa a tuanga chuan chu mei eng lam chu a pan phei hlok hloka a hnunga chuan tu emo hian a hmingin an ron aw ni mai in a hria a ma se chu o chu mihring opa ngai ang ani lo tuanga ron pheiro an ron ti ni mai hian a hria a hmaloka chuan fia lo deuhin in lian pui mai man lailal in ang mai a lian le ro pui ma se chia le hlui to tak hi a hmuwa chu in kota chuan sangpui le ruata chu an lo ding renga ma se an hmel chu adang veka an lo lameng a ruaya tluanga chuan an bulawa thlen chuan in thaim khapa kha engtin nge tak ti in avazota ruata chuan in chung lam chu akoka kan lu tange min lo ngak ro u a han ti a ruata o chu adang lam em ema a mela chuan engma hriat a nei lo ti alang chiang hle tluanga chuan a thian de chu an pa ngai lo ti a hria a poya ti hle a in chung lampana ruata kalmek chu anunga chuan rang takin a zuya sangpui po chuan engma suiloin alo zui ve bok in chung an lu chuan me lo eng uta alo rim che em bok satroi le thirim in cho pol chu aron nam hiam hiama in chung chu alo zau em bok in bangda pa chuan sakhi ki le ramsaru ro sang alo in tar phei thapa in leili taka chuan do kan sei pui mai hi a in hunga mi som rual hian an lo kil thupa an mel mu che chuan tluanga chu ading chuta chu do kan lo kil mi hring de chu minung ang an ni mi lo an bundum le ko seng sung kara chuan an ru aron lang phunga ma se thlarau ang ni loin
thil nung ang main an chetlat si ani an zinga pakhat alua savom vun khum upat mel tak chuan alu aron kana amita tang chuan ran nung tereu te te dum deuh deuh ho hi an ron vak chuaka in lo thleng ve ta mo kum tam tak kan lo ngak to che wasin chupa chuan aron ti a tong zong chuan aka tang chuan mei khudum tak rim che tak chu aron khu chuaka tluanga chu atrim sung sung thei do kan laia chuan tui nang dum deuh tak hi a oma a han thlek chiang dewa mishing kut zung tang ni om tak tak te hi an ron sot au awa sangpui chu voile khata aron au thoda do kan kila lo om ve nu pakhat chuan aban chu ti sein sangpui kut chu aron mer tamaya tluanga chu rang takin ale hoya a thian nu sangpui chu aron pa ngai chho to ti a mu ngala rang tak chuan sangpui kut lo mer tu kut dum ren ron chu phela tuma chu nu mel chu arap hlea sangpui chu a khor zoi zoya amai mi ching tlata ruada kha chu ala pa ngai felwa a thian te pani chu ngoi rangin alo en renga chu nu chuan bita nei lawa a mai zong zong chu thisen hian a bual khat veka a kut le lama chuan no te apoma ma se chu no te chuan vun reng ani lo ru rau chawani to a alu ru te chu na taka chut na ang main a khi seng sung hloma no te chu râpthlâk tak mai na ron trap chuaka chu nu chu thum tak mai hian aron tong chuaka ka no te hian nu te tuya du a min ron pera u a ti a rang tak mai chuan a kut tin seile hriam tak chuan sangpui ngong chu aron rin chho ta pok mai sangpui ngong atang chuan thisen aron chik chuak ngal thoda chuada chuan atlu ngal rupa ruata chu aron pa ngai ve ta a thin chu arim em ema a kong apai a chem chu a phoi chuaka chu nu omna lam chu apana sa atum damai ma se mak tak main a sat thei tatlat lo mu thei lo thil ti theina chak tak chuan a chem chu aron dang tatlata ruata chu tluanga bula chuan aron pai leng nol mai tluanga chuan lo kai thoin an pahnih chuan sangpui chu an buai puya van nei thlak takin chu nu chuan alo hliam na lo hlo makpo an ti viau thisen a chhuat tam nen khan chuta in chung lama tang chuan thilari ti ri ni om tak hi aron chuaka tluangan a han en chho chuan in chunga tang chuan mei che pakhat a taksa zong zong panin abom kha vek engma po a in bel lawa asam chu lo thla nuanga an pathuma en reng chung chuan alo bok phek reng maya alei rul lei ang takle shui ang maya sei chuan ruata maya aron liaka ruata mai chu aron sen ngal ton tona thok po chu harsa ati hle tluanga chu ruata bula chuan a phei ngala ma se dokana thu te kha an ron ding chuak wata an mitwar takle then sung chung chuan tluanga chu an ron en ta thapa nang chu kan zinga mi ilani lo ma se I huai se na wang hin rei lo te a I ron ni thuayang ti in an zinga upaber savom vun khum chuan na ron pan na ya tluanga taksa chu zoi zoin avot tial tiala lal in chunga chuan boruak atot upa mei eng ruit kha arun thim le thina khai tu omlo chuan ruata chu boruaka ala kang vu vu a mai chu a sen veka amit mu chu arun tla chuak mai don hian a hriata sangpui ero chu mei cherap thlak tak nau pom chuan a phuar betlata aupo a au chuak thei to la a obom chu a phui mak to a tluanga chu thil mak tak mu thei si lo hian a sem vela aril ru chu amu mal lo chho tran tial tiala ma se a theina zong zong nen chuan tang tlatin ril ru fim tak puta tum sham shama a hlo na zong zong ada tha ani a tha zong zong chu a han chua muang chang chuan a tho ta riai riaya abula thingphel chang thatak lo let nga chu thom dim tak chuan ala a nangni tharau sual ho kalbo vek ro ti pa chuan a hmalo ka putar pakhat khabe wai nuang ram sabun na loin khu khur der der
ran nungin an bum kha chu alua chuan avota pupa maktak main chu putar chu ache ei lo tluangan avok na tang chuan mei khudum le pangang rual hi an ron wak chuak sup supa chuti lai tak chuan ruat chu boruak atang chuan arun tla thlatnoka a dan zong zong chu arun pa ngai chhole veka in chung lama mei chebok phek ring kha arun tre ta chiam mai chu nu o chu dar thlang ke ri ang mai hian a ringa tluanga le ruata chu an beng hupin an thing thrin noka tluanga chuan a thing phel laken mang chuan mei chera phlak tak chu a han vom noka arun tla thum ngal dupa atso lutuk midang sarep fip ang me lo fip treng hau chu ruata chuan a thing fa ken al vut vut chuan avadep ta hluma an tre thom chu aring kheramai tluanga chuan sangpui chu awa phel thuaya ama lo veng tu nu chu atlo thal ngal top bok tluanga chuan ruata le sangpui chu in hnunglam kongka lo in hong huaw lam chu apan pui ta wata in atanga an chu chuan ko thler chu ama ai ma in alo thim to a an hnunga chuan he khua tang hian in chuak don lo kum khua in tang hlen don tia mi tam tak tong ri chu an hria a rilru ti a thei turin in hlui to tak tak atang chuan mei eng alo chuak loma mel dang bel mai mit khur thuk du an vundum vek hau chu an ron chuak sup supa an vai chuan thil troi to ron nung le ang mai he an ni sangpui chuan a hmaya hupa a trap khur char chara kalpo akal thal hei thei to lo tluang le ruata chu in enin an budun huta tluanga chuan sangpui chu apota nola ruata chuan mei eng ron chhuah mi lo na ina son lu tang u ati a chu in chuan chungpo anei to lawa rang takin chu in lampan chuan an tlan ngala an valu chuan thil maktak an muta in chung chu dar thlang vekin alo khata makan ti kher mai an hun lai khan dar thlang ala ummi silawa khoi tang lo chuak nge ti po hriat loin eng dim tak chu arun luta maktak main chu dar thlanga chuan an hmel le an taksa chu an mu thei mi lawa chu ai chuan dar thlanga chuan midang man lai mi te tlang ruai thea lim taka chu an lo e lai te me che hawin bu an lo deng lai te putarina nang an lo hlai te nutling hau bu lo pho lai te me che nau pang hau lo in koi ka te mi panau pang hau lo in suknor te le lim taka an nui mel te alo langa avahan mak em engtin nge ni thei hun kal to ani hi tluanga chuan thil hai takin ati chuak hiala ruata pon makati lutuk chu atong chuak theilo sangpui po tluanga hnungala be reng chung chuan ang phuak chungin alo thlir ve renga he khuai hun kal to le tun hunin kara latang tlat ani ti a hre thiam ta voile khata van chu aron eng phuda ma se mak deuh main thla eng pa ngai ani mi lo thla eng chu aron sen ta veka chu eng sen na chuan riang khua chu thi sen a main aron chhun sen ta veka ona an chuak le a ko thler lai a chuan me chenau pang alu le atak sa then khat hruya lo tuam veki alo dinga akuta chuan dar hlui zet le avuak na hi akenga chu dar chu han khong ri teng tenga chu vele kho chunga in om zong zong chu aron hing ta chiam maya le atang chuan kut seile ngul thup hian an ke arun mana an vai chuan an tal chiam chiama an tal chuak theita a he khua hi rang takin chhuah sanang u kan motor bula ile thuayang u ruata chuan aron ti a an hnunga in chu maktak main abau thuta banglian pui hian khokul chu aron tuam tamup maya an ma chuan sangpui ngonga akut tin hriam tak rin chhautunu kha aron dinga anaude pom ru rau vek to kha aron lek ka nga nangni chu he tharau khua hian a hip khom to chewa he khua tang hian tuma nungin an chuak ngai lo ti in anui waru wara anui zong chuan a hmuya tangin thi sen hi aron nam chuak ta triam triama ruata chu atiril a khur der dera tlangwal huai sen tluanga me po alo mur ve sung sunga sangpui ero chuan a hmai lo huplata a hmel rap tak chu a hmu ve lova
ma se anui ri râpthlâk tak awang chuan in thunun thei lo tur khopin a khur hlok sangpui chuan thawk harsa ron ti thuta theile theilo chuan tluanga ruata min kalsan ro u eng thile moni hian kalung hi arun hup tlat arun ti a tluangan sangpui han en chuan sangpui oma chuan thlapakhat mel nei silo kut chau nei hian a om chu alo zen tlang lai hi a hmuwa ruata le ama sangpui te chuan an hmu ve thei mi lo sangpui chu a hmai run dang ngal veka thla eng sin vek mai chu a ena tluanga chuan a thei top chuain sangpui chu soi haratuma a taksa betlat thla midangin an hmu ve thei silo chu po thlak atum boka ruata ero launain aman to wangin a chemai thei to lo tluanga chuan thei topin a han put le a ma se chu thla hmu thei lo chu sangpui taksa chuan a betlata ruata eng thile moni tak tiro ti in tluanga chuan ruata chu a han awa ruata po a launa chu har ti tak chung chuan na da tha a chem chu aron lek chuaka sangpui oma thla betlat po chu aron hmu ve ta a tluanga tolson ro ti in a han sa ta a ma se chu thla chu sa the ni silo asa na chu atlang zela chuta an pia loka in pakhat chunga tang chuan hruidum satroi rim nam vung hi aron thlok chuaka chu hrui chuan ruata ke aron ve ta thut maya in chung lama chuan an potlut ta dai maya shen na hruia ni kha sangpui chuan thawk harsa ti chungin aron ti chuaka malai mi te lo soidan chuan riang khua hian mi hren hi an ching ema an taksa le tharau chu kum khua chuak thei to lo turin hruin an phuar nan thin ani tluanga chuan sangpui hnung loka light chu a hmuwa rang takin ala ngala arilu a buai tak zet tunge a buai pui zokang sangpui nge ruata zok arilu tak chuan he khua an local kher hi a in chhir hlea an lu ma sangpui thu soi alo zom mai lo te chu poya ti hle mai tuna a thian te pani chuan ama wangin an tuar mek sia a light ken chuan sangpui oma lo betlat thla chu a han chhun tapup maya chu thla chu aron tre chuak thuta sangpui oma tang chuan atla hlanol maya tluanga chuan light eng pa ngayan huati chu a hreta a ma se tharau zong laka inven na nam hang tur chuan a light ken chu adim to ma ani an tlan chiat le main an ma chuan me chera phlak takha arun lang le hlola ma se tuna chuan no te ru ro kha alo pom to lawa a mel chu a ma aina râpthlâk zo he khua tong hian chhoin du ni chuan in zinga pakhatin a thlara hlana ngayang arun ti a bole ngal daya a soi zo rual chuan ko thlera chuan thisen hi arun luang luta chuta thil mak tak arun thleng le ta di in anga an hmu hau chu di in reng alo ni lo mihring ru ro tel khom ang vek hi alo ni tamaya riang kho ko na tak chuan thing lian pui mai na po nei to lo chu thok le khata le tang chuan arun ding ta lu maya abul vela chuan mihring taksa ang deuh nang hring du phe arun tro chuaka thingkung laia chuan thingzung ang deuhin alo bom kha vek lungphu ang tak hi alo phudup dupa tluanga chuan amit chu a han nuaya sangpui hei hi ani mel he khorap thlak tak riang khuate nun na nar ber chu ti chiat dan kan ngai tu angai ani aron ti a abula lung chu achara lung lo phudup dup chu awavom ta a chiang takin avom fu a lei chu aron nginga ma se are le dai ruata an po luna in khamak deuin alo bo dai maya tluanga chuan ti ngai na reng a hrelo ruata chu athi to tura sangpui nen chuan an ngai tok to a an pahnih tlan chhuah theina tur chau chu an ngai tua tu ani thil pakhat an hriat mi lo a oma he tharau suale wa vaina riang khua hian ramsa le mihring hi mak tak main a hip thina ramsa te thisen chu he thinga lungphu a phut reng theinan hian an hlan thina
mi hring te thlarau chu an chak reng thei nan hian an lak sak thina then khatero chu an thlarau an hren sak thin bok tluanga te thian ho kalma po hian mi pakua lai me chu an thlarau an lo lak sak to ani ruata chu mak deuh mai hian thingkung bul kolo oma tang chuan aron wak chhuaka a thian te lam chu alo hoin a kut chu aron phar chhuaka sangpui chu alo tre thota tluanga ruata so ruata ni to lawang thlarau sual ho hi an niang ka hlawania aron ti chula tluanga ero chuan lausu kan thian pa ruata nge ni so ti in ruata kut chu apa puana apot chuak ta a sangpui bul an va thlen chuan sangpui chuan ruata balpo thial thuala lo chu a hlau deuh tlata a hnai thangam mi alo ruata ngonga chuan hruin a ve na thla lo lang sen kula a kea po alang bok thingkung chu a han ena tluanga chuan thil om sia alo hrila sangpui chuan ruata engtin ngei la dam thei alo ti ha a ruata chu lo nui sukin a thil ton chu a hril ta a nia keipon ka dam chuak ring bik lo khatia in chunga min polu khan mun thim dewa hian min nuk luta kalu chu kut vot deuh hian ron vuanin a met waka kalu chu apuak mai donin ka hria na takani annat lu tuka wang chuan ni kho shelawin ka omta a kan harle chuan ru rauda khom chunga hian kalo murenga ka hong chu hrui hian an lo veta ka ma chuan man lai putar savun puana lo in khu hlu ni alo ding renga akuda chuan ramsaki zum takhi alo keng boka kanom na hmuna chuan banga hian maktak main mei alo alve trok troka chu putar chuan olzoi tak hian i thin kala anga he kan khua thlarau khua hi mu thei to lo turin kum khuain a rengang i thin hi kan mamu ani tin i thi sen hi kan no pangte chhol hal ti renan kala bokanga i thlarau ero chu ka hreng reng tuang i taksa ero chu ka tir ka ani kum khua bokang chu i chunga ka zangai na sang berani ati a soizo rual chuan enge a soiti po hriat lawin a phun nuwa kabula chuan ron phein ka thin zona chuan aram saki zum taken chuan ron vi atuma chuti lai tak chuan kanom na hmun chu aron hinga chu putar chu alu domina thing thria asarak ta chiama ke chuan harsa ti tak chungin chu hun thra chuan thok atuma ka thau thei lau ka chunga ko chu ka hmuwa van nei thlang takin ka ron chuak theita ani ati sangpui chuan me che fing ti taka tluanga vom wang kha aniang ruata chuan engmuwa voma makti takin alo ti sangpui chuan tluangan thingkunga lungphu dup dup avom thu kha alo hrila ruata chuan a hrithiam ta tluanga hian lo vom lo se chu an bula hian ruata hi a to mi alawang le ruata chuan tluanga nual ka kasin he thing hi halang u ani lo chuan heng thlarau sual ho hian min that vekang zanina hian aron ti apum chu adom wanga zep lo chuan an rila tram to hle ani har satna an tok tam to lutuka chu wanga an ril tram po hrechang lo mai anni thingkung chu tluanga le ruata chuan an pan hnaya ma se thok le khata riang khomi te chu thingkung hualin an ron ding ta khup mai riang khomi te chu mel pa ngai takin an ron in lana tuma râpthlâk falbik an lo ma se an mel chu adang veka an kut an ron phar chuaka min that chu kan zinga mi in ni to kan thi chuan in thi ve ngal don ti in an vai chuan an ron soi ruala chuan o chu khovela tongri sunga lungchiat thlak ber pol ani hial ome sangpui chuan abenga hupa engma ngai thlasu an tong khan an zem ang chu ti in a thian de su aron awa ma se atlai man tlat mai tluanga chu zoi in chu thingkung lampan chuan a pen phei chata amit chu aron war tiala ruata chuan tluanga chu awlom loma anunga chuan vapo atuma ma se thlarau pakhat chuan akut chu ron ti sei thutin tluanga chu aron man thuta ruatan vapan hnai tum chuan sangpui chu ron tlan thuain ruatan hnunga chuan aron mana
ruata kalsu min kalsansu ti in tluanga tharau hoin an lo dom lai chu mit tuit la soi zoi chungin a ena ruata thin rim lutuk chu a khur der tera tuna chuan heng tharau ho hi lo na po nei to lo thin rim na ina khatta a tluanga mit chu aron var vek to a thin lung chunga ero chuan anu le pa o anau pan laya a hla hriat thin te chu aron rinon tluk tluka ma se chu o chu tharau ho bum na mai ani ti a hre thei to si lo zan lai hreom tak chu liam zelin jing khua chu arun var trep to a ruata chu sang pui von na atang chuan atal chuak thuta malam pan chuan atlanta a thei top chuin atlan phea tuanga harro I thi na turani kha ti in a au lom loma ma se tluanga chu na thian pa au na chu a hre thei to si lo sang pui chu a thing thi noka ti tak zetin a lo tong traya thingkunga tang chuan thil mak set zung ni mai tur hi aron chuaka tluanga aron si man trep ti chuan ruata chuan anual ken chu lo not alin tharau holama chuan a bom pheta a maktak main sangpui lo tong trai na fange thingkung le abula lo ding tharau rual ho te chu akang ta veka tluanga chu aron leng phein nola riang khomi te chu voi de khata anron na rak ta tuar maya thingkung po chu mishing awri ang mai hian aron rita dura ru rau in ang taka omte chu anron khuchua chu hloma tluanga chu sangpui chuan aron buai pui wata amit te chu aron fim le ta a enge thlenga aron ti ho maya ruata local ve thuain tluanga chu aron pot thonoka engma soi huan ani lo damin la du ni chuan tlan ro ron ti in kullampan chuan an thei to pin an tlan ta a an hnung lama ve thung chuan riang khomi te chu an kang ut veka an taksa tang chuan mei khudum takle pangang rual hi an ron bo chuak zunga makdewin khua chu aron thim le mupa an thian thum chun an tlan sela an ha to hle an ke ate an taksa te chuan an run bana manan tu mani tluanga chuan a light la a reng chu a phora a ona tharau te chuan light eng chu an hlowa wangin an hnai ngam lova in chuak theilo he mun hi in inani to an ron ti a an ma chuan bang cha tak kha lo ding to lawa kul chu an mu thei ta a ma se kul pona chuan mi pakhat a taksa zong chu liamin a khat veka alua chuan riang kholal lukhum engram saki emohi alo khuma akuda chuan manlai kol nam hriam hmel se talo kenga ka khua tang hian chuin tumani mo ti in arun suang phei tamaya ruata chuan a chem chu lo phorin alo vai popa riang kholal chu thlarawa ni wangin sat fu loina sat langa riang kholal chuan ruata chu atlo leng nola ruata chu leng lopin a hnunga thingkung lo dinga chuan awa in so dota tluanga chu au thotin a light ken chuan riang kholal chu arun chuna riang kholal chu alo tre thota riang kholal chuan a kut chu boruaka vain tluanga chu abok khup nga lo roka chuta sangpui chuan a hriat ring na atangin man laya sadot pakhatin huain amante a hnu chuan a hla thu ni om tak chu arun sui chuaka chu hla chuan riang kholal taksa chu zoin ati khu chema nasa takin riang kholal chu a awa tluanga chu ron tho chuak watin a light abula lo let areng chu a chhara riang kholal lo au chiam chu a chhun le ta a toba chuan riang kholal chu a khural ta chumi zo chia chuan khopuya ron rita dura kolte chu aron phezok zoka tluanga chuan ruata chu awakai thawa kul chu alo in khar phui veka ruata chem chu tluanga chuan la in a sa cheta tharau hoka an re mak to makdeu main kut pon loka chuan an motor da kha alo ding renga chuta an thil hriat thar chu he khua tharau sual wa vaina riang khua hian omna nget bik anei lo ti le
mun shan shana a in son thin ti an hre thara zing khua chu arun var ve tana an han in mu chiang hlom chu an bal hlom hle rang takin motor chunga chuan an luta tluanga chuan anun theilawarin te lulne mak deuh main motor chu arun nung khuta vut vuta rang takin an tlan chuak ngala an tlan chuapa chuan an han hoi leta riang khua chu alo bau daya ram hnuai thim cha tak chau alo ni le tu a tluang tak chuan an tlan zela van nei thlak takin motor chunga chuan ei tur tlem alo om hlawa chu tram nema in semhlomin an eita a sangpui chu tui ti takin amu hila tluanga le ruata chuan a kha tokin motor chu anin khat choka khua thim ma hrit chuan aizol chu an thleng ve ta a kongpui zawlaya chuan an dinga an ngoi reng hloma ruata ngonga chuan putarin a vena hrui hnu kha ala sen kula a kea hruia an ron vena po chuna ati hle sangpui chu a hlauna ala re theilawa a kha tokin ala khur dera tluanga chuan riang khua an lu ma hreta a thlalak chu a phone a chuna ena a en phei zela an thian thuma an thlalak hau a han en chuan a phuzuk mai riang khulal kha mit meng var vek hian an pathum chuan alo ku thapa a ngonga chuan thingphel pakhat hian thu in ziak thisen hmanga chi a hi alo ora hun tang chuana a to lo na ma se nang ni chu in van nei ani kha ti hi fia takin alo in siaka tong traina awangin riang khorap thlak tak chu ti chiat ani a an lalpo ti boralin a oma ma se engtin nge riang khomi te tharau kha an ve ta kang voin ni hi ka thian pa ka thian thatak mai pian chamani a ka pian cham pualin thon thu min chiar sakla ma se I thon thu chiar dan kha I thiam ang tok tokin lo ti danglam chin te o atia a pian cham puala kan chiar te ani boka adu dan te ka za saka a ka thiam ang tok chuanin ka chiar dan te ka han ti danglam ve a ngai thlak nuamin lo ti chi lo ni point zanin chu pian cham puala kan chiar te ni bok sia in hre thiam tlang lomina ngai thlak nuam ti sok te pokain lo kum mai thea ka okipa ngai nge sanina ka thon thoron chiar dan kha ngai thla ka nuam in ti zok kha khongain a run soi dewo ka channel Rmpa Chawngthu hi khongai takin min lo subscribe sak vela ka thon thu chiar te po hi khongai min lo share sak ve don nia in sa vain mutui vek ule